hi ICFAI University Mizoram chu ani a ni zana khan nula le tlangwal lai hmuna hian lenga ti chuan hei university ICFAI University chu ka pel thazel ta a helai hian nula le tlangwal leng pawh khatin an chuk thazel ta ani atuna hian zingkar ani a inrin ni zing ka bazar kai pawh honge kan tlaw ve teng ka ti a nula le tlangwal hi ni zana birthday long an leng chuak chu accident to kani tuna hian hmuna an accident to la hmun ka thleng thla mek ania ni kan hmuanga kung motor hma leipawng om khu leivung pai hoin an pai ani a chambang an lu chil motor train kan chuak anga chiang deuh hlekin en kan tum dawn ani sang viau ma he ti hian arap thlak hle mai an tlak na lai hi kilometer chan ve atling lo deuh awm e a tawp lai phei khu chu kilometer chan ve dawn chu ani hetaranga ka din na tang hian chuan helai hmunah hian ni zana nula lu si ti thian dun an leng chu chi sual pal ani a man deuh khang kai pawh chhun ena silasi lam kal ka tuma helai hi short cut ani hi ka tia ka tlan tu a kong lo top ringot mai to boka tiang hi neng ti ngai na ka thalo zan thil chu ni se kai pawh ka tlan tlang ngei ka ringa ni hlom hle mai helai leng tu te pawh kan film khur zel pawh ngai dawn ani lai hmun hi ICFAI Mizoram University omna thlanglok mai om ani leng le zel tur kan omani pon film khur tlangela tha ome